he khovel khwal zin na rama hring ka chan chung hian malampa na ke pen ka tumin ka konga lo thim le thin ma se engkim min hne sak tu ka lal cross ka thlira chu cross a chuan ke mi chak lo tan ne tu ni na chan vo a om si khovel hlim na hi chatuana tan ani lo rei lo te atan mai ani ma se chatuan dai tur hlim na chu nang chau hi alo ni e isu he ka hring nun hian eng po tok ma ila ne tu kalal Krista cross tuar na wangin ne tu kalo ni ta he kanun kong zo lai hi lo thim thin ma sela kalal pa mangai na chan chineng chuan min hruai zel don si in ne na ka him chin itel lo chuan kanun a kim thei lo isu nang nen chuan lung lo ma kim isu nang nen chuan lung lo ma kim